Tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian chenchilhna leh thlamuanna chu in hnenah tharin lo thleng rawh se. Tun hunah hian i hun tlem keimah avanga i lo sen ral avang hian lawmthu ka sawi a. I tan Lalpan hlawkna eng emaw tal rawn thlen che sela tih hi ka duhsakna che a ni nghal bawk a ni. Tunah hian i beiseina mai kha lo ti mit hauh suh tiin thu ka han chah hmasa duh che a ni. Rawngbung riat chang 24 ah chuan beiseina in a nih chhan damin kan awm ni tih kan hmu a. Psalm number 42 na chang 11 ah kan en chuan Pathian beisei rawh a hmela damna avang chuan tih lai te kha kan thlang chhuak bik ang a. Pathian beisei rawh a hmela damna avang chuan tih ziak kan hmu bawk a ni. Vawinia kan tawngkam tinreng luahtu leh kan khawvel min chawk buaitu chu Coronavirus, Covid 19 hi a ni tih tuman kan hai lo a ni. Lal Isua hmingai pawn a lian zawk tawh a, hmun a luah zau tawh zawk emaw tih tur khawp a ni. Ni e, a hunin a zir a, a awm lo chuang lo ve. Coronavirus, Covid 19 hripui avangin khawvel pumpui a buai mek a. Keini kan ram kilkhawr tak Zoram pawh min hmaih ta bik hauh lo mai. Mahni inchhung bak pel loa kan awmna pawh chawlhkar hnih lai a lo ni ve ta. A hmasa khan partial lockdown a ni a, tun kar hnihna atang hian chuan total lockdown a lo ni ta a nih hi. A hreawm zawng ngaihtuahtu tan chuan thil hrehawm tak a ni tawh ngei ang tih ka ring a ni. Mahse kan ram kan hnam a him theihna tur hian nang leh keina tuna kan tih theih awm chhun chu hei hi a ni tih hi i hre tlat bawk ang u. Hei ai sang zawk tih theih kan la nei nih pawn chu chu i ram, i hnam, i chhungkua, i thenawm khawveng tan la ti zel bawk ang che tiin ka sawm duh bawk che a ni. Tuna min run mek tu hripui hi mita hmuh tham loh khawp a te ni mah se ralthuam hlauhawm pui pui lian pui pui te Nuclear weapon kan tih ang chi ho te ai pawhin bei a harsa zawk a ni tih chu khawvel pum hian a hmel hriat chho tan mek chu a nih hi. Chuvangin a teh em mai a ka hlau lo tih a basa ngam ngawt chi a ni lo. A thlen chinah hian han thlir ila a nun rawn zia leh lainatna neih loh zia leh mite nunna a suat hnem zia hi kan hre theuh a ni. Keini aia ram ropui leh changkang zawk te a ti zakin a ti tlawm zawih zawih a, mifing te finna chu zahthlak takin tunah hian a siam mek bawk a ni. He hun kher tak lo thleng mekah hian beidawngin lo indawm kun ngawih ngawih ringawt mai ang tih hi ka hlauh ber a ni. Chuvangin he hunah hian beidawngin lo indawm kun mai suang che. Natna chuan a rawn luh khung tawh che pawh a ni maithei a. Tin, a boruak hrim hrim avang pawh hian nangmah hlauhna te, hrehawm tihna te, thawpikna te pawhin a rawn tuam tawh che a ni maithei. Chutiang chu i nunah a lo thleng mek a nih pawhin chung chuan a hneh theih lohna tur chein beiseina tlem tal lo nei tlat ang che. Chu chu kan Pathian duhzawng pawh a ni bawk a ni tih hi i lo hriat ka duh bawk a ni. Beidawnna hian tuarna a belh chhah a, thimna leh lungngaihna a belh chhah thin a ni. Mi inbeiseina nei lova beidawnna in a hneh tawh chuan ramsa ang maiin a siam thei a, boralna hial pawh chu chuan a thlen thei a ni. Chuvangin beidawnna chu lo inhneh tir ngai reng reng suang che. Beiseina erawh chuan thinlung a tiharh a, chhelna min pe a, thihna ata min chhan chhuak thei a ni. Nichina kan chhiar tak rawng bung riat chang 24 ah khan tirhkoh Paula phei chuan, Beiseina in a ni, chhandamin kan awm ni, a ti hial a nih kha. Tin, rawngbâwl tu ropui tak leh ziak tu ropui tak mai, Rev. Doctor Leslie B. Flynn chuan, Beiseina hian engkim deuh thaw a ti dam thei a ni, tiin a lo sawi hial a ni. Beiseina hian kan nunah hmun pawimawh tak lo chang zel rawh se. Tin, Psalm ziaktu khan chiang takin min lo hrilh bawk a. Pathian beisei turin min ti a, engvang nge kan tih chuan a hmelah ringawt pawh khan damna a awm a ni. Chu chu min hrilh a ni. Chuvangin thihna lam nge i rilruin a awn anga damna awmna lam Khawi lama ngei beiseina leh i rinna chu i dah ang le. Vawiinah hian Pathian thuin min sawmna angin damna awmna kan Lalpa hmel, kan Pathian hmel chu lo thlir tlat ang che. Tuna i buaina te, i natna te, i harsatna te ah khan innghat lovin Pathian chauh lo beisei la. A hmela damna awm chu lo beisei ang che. Kan la dam chhung chu beisei tur kan la nei a ni tih hi theihnghilh ngai suh. Mi beidawngte boralnaah hian beiseina neitu chuan dam khawchhuahna a hmu thin asin. Tin, tuna kan hripui leng mek ai hian kan rin kan Pathian hian thil a ti thei zawk a. Kan Pathian hmaah chuan engmah lo mai an ni tih hi lo hre tlat ang che. Heng natna hrik zawng zawng hi engmah lo mai an ni tih hi lo hre tlat ang che. Nang leh kei Mizorama chengte tan ngat phei chuan kan inhumhimna leh kan phaw neih chhun chu amah kan Pathian chauh hi a ni. Ram ropuite leh changkang zawkte chuan An thiamna te, an finna te hmangin inhumhimna tur an neih an insiam thei a ni mahna. Mahse nang leh kei erawh chuan kan ram dinhmun en pawhin chung chu kan nei lo tih kan chiang a ni. Amaherawhchu khawvela awm zawng zawng te aia tha zawk, rintlak zawk Pathian kan nei hi kan van nei hle a ni. Kan Pathian chu engkim chunga thuneitu a ni a, tuna thil lo thleng mek chungah pawh hian thu a nei a, a duh hunah chuan kiang rawh u tih anga an kiang mai dawn a ni. Chuvangin i awmna hmun i pindan chhungril in inchhungah khan lovin tiharh la, beiseina nen Lalpa lam lo thlir tlat ang che. I beiseina meichher kha lo ti mit hauh suh la, Lalpa chuan a ti thlawn ngai lo vang che. Beiseina i neih chhung chu i rinna chu a nghing lo vang. Beiseina hi rinna mei fawh kai a ni tiin ka lo sawi fo thin. Beiseina tel lo chuan rinna hian hi tih nunin a awm thei ngai lo tih lo hria la. Chuvang chuan rinna nghet tak nei tur pawn beiseina hi a pawimawh a ni. Mifing tak pakhat phei chuan beiseina hi rinna nu leh pa a ni tiin a lo sawi hial a ni. Ringtu chuan beisei tur reng a awm lohna hmunah pawh A beisei tlat thin. Chu chu kan Pathian thuina min zirtirna pawh a ni a. Rinna kan pa Abrahama pawh khan he kawng ngei hi a lo zawh tawh a. Vawiini thleng hian rinna pa tia hriat a lo nih phah tawh a nih kha. Eng pawh lo thleng se, beiseina leh. Rinna hi lo hloh ngai reng reng suh ang che. Pathian chuan min hlat lo theuh a, nang leh kei hi min kalsan ngai dawn lo a ni. Kan hlima kan lawm lai aiin kan mang ana kan tuar lai hian min hnaih zawk a ni. He hripui hmanga Thihna in min hual mek lai pawh hian a thil tih theihna min hliah khua min humhim tur hian kan hnenah kan Pathian chu a awm reng a ni. Immanuela a ni si a. Lalpan malsawm rawh se. Tawngtaina kan hmang ang e. Hallelujah! Immanuel, kan hnena Pathian awm chibai kan buk a che. He kan ram kan hnam damna leh himna tur hian nangmah chauh kan beisei che a, i humhimna thlazar hnuai chu Beiseina leh rinna nen kan rawn bel e. Hripui avanga hlauhna leh hreawmna nasa takin a man mek te hnenah chuan kan Lalpa Isua Krista hmingin i thlamuanna leh tihdamna leh chenchilhna duam tak chu a tharin tunah hian he video clip entu apiang te hnenah hian lo thleng nghal rawh se. Engmah chhan nei lovin i thlen tir ngai lo tih ka hria. A chhan kan zawn erawh chuan kan buai thin. Mahse Lalpa hei erawh kan hria. Kan thatna tura i remruat a ni tih hi kan beisei e. I rel sual ngai lo tunah pawh he thihna hripui leng karah hian i thatna chu kan beisei a. I lam kan rawn hawi a ni e. Kan lakah hian i hmai i thup dawn lo vangin lawmthu kan hrilh a che. Mitinin nangmah an beisei che a, i hmela damna awm chu an hmuh theihna tur leh i hlimah chuan chawlhna leh thlamuanna an hmuh theihna turin kan rawn tawngtai sak e. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpanin zain malsawm cheu rawh se.